kamu hil ngam to lo zan khat chu ka khuma chuan kamu hil chi atin mumang angreng deuh hi ka nei nga la kamanga chuan ka khum nge ya tuna kamu dan chi kor ka hak lai chi atele ka blanket sin danang chi atene lam chuan kamu manga tho chuan kalomu hil ta ni chu kamanga chuan kalo har nga la keima taksa tak tak kanilo ti kain hretat lat mai le kamangang lutuk chu khumatang chuan ka thowa kal chuatum chuan ka pen ta ma se pen thumemo pen li vel bak chu kal ngai na chu ka hretat lat lo mai a chan chu athim veka kalna tur lam ka hre chuak theimi lovani ma se ka kal chualo chuan ka taksa chu ataka ka tho chuak to don lo ti kamanga chuan hriat na chu ka nei tat maya ka wa han mang ang take heta komna ni tabera ka te khin chu mun lalutuk maya tu main an kalpo phak lo na ni berin ka hria hanaw wak po ni na tu ma chuan an hre phak don wa pathiani mo setana ti vel po autur chu anam lo ni berin ka hria ka taksa chu a har chuale nge theinan kamangrama chuan voi ngai mo voi ruk pel lai kal chua chu ka hantum le ram rama pen thum vel ba kal le ngai na ka hre chuang lo athim mup maya chuangai na ka hre thei to lol lovani kamangang lutuk chu engwang chu in nge ti po hriat lovin ataka chuan ka har chuak ta hlol mai nia ka wa han lom take khuma chuan ka thu tarenga kamu hi le ngam to lova ka thu tlai war ta zak mai ni kapa thil ton mak mizo te hi thlasang le ram huai thon thunga pol takan ni ome ma se ale khabuanga chiar tur hi atam lo hle maya he ka thuron zia hi kumsang ni pakhata thil thleng kha niya reideu to ma se ahla omdan hi alangai renga kapa chuan heti hian min hrilani march tha khan konglain aram kan ria ka kan ria na hi khuwa tang kilometer som pakhat lai hlani ka thian ka kom ngei ber mai nuna nen kan niya ria buk sual chopin ngopui noya sil polinin buk kan kaya kan sira chuan mi som la en ria ve bok kan ria tanga zan thum na hanitain ka hria zandar som pakhat vel atang chuan kan chhaktlang atang chuan aron kuk ru maya kan sira riak ve tlerol pakhat chuan an chhon vei ringuta relo te a chuan kan buk bul vel chu arita sup sup mai le kan buk vel chu an vom rita pop maya tuma kan mu hi lova khowa don hnaya an trin ve chawani a hre om ve hle ti na soyani chuan riana pialuka chuan si hi oma nuna chuan chu si chu achang thina sahnu tamte reng nen engma kap ngai reng lo maya ama point ama kati hle maya tlai khatero chu man mole thabar zat mai hian ron honga enga tinge te kan zo chuan a ka khua sik deuh lo mole atim maya kan ring vak lo hlom hle ani zana kan han mu chu khua chu athim ta ti le kan buk chu engemolian pui dumzun mai hian akal hual than ta ni ka thiana la chu atong waya momal chu anei reng lowa engemola chu aruma athori suk maya kan mu hin lo chiang khop mai atu ka thian pa chu dam lo chuan lamina hota ni keima chau chun ka buka chuan ka riak ta ni ka sialo ka chuan riak chu anom ve wangin ka hlau lem lowa ka thian pa a ho changa zan ni na chuan chhun lama ka chawdo wangin ka mu ma hle maya kamutui don chau tia chuan kamutna bul chu angor der thina makati hle maya zanarei ta tia chuan kan buk bang silpolin chu arita pop mai le engeni tin ka thowa ka va entani ka thiana ni om tak korwar ha hi nimchina chuan alo pil zuk maya ka hlau tran ta khop mai kan thian dang te buka hanin son mai kha ka du to ma se ka thlom la ve deuh sia kamule ta ni jingda ni bor vela chun ka har hlol maya kan cho bele chu me bel vel chu ari rum maya enge moni le tia pona kan dak thayang hnoya chuan ka thian pa nu nangi mai chu
chuman le chu mai thing a mai kai luai chung hian milo nui vur vur mai ni chu na sa zet mai hian min han chiat khum ta ka trering viaw niang chu buk san riak ho chu anun tlan khoma hemi zana hian kan mu ho ta tila kan thu ho thlai war ta zak mai ni khwa war me chuan tuma ti ran pa ngai lovin ho tur chon kain siam hmal vek maya kan thian te po hian eng mo chu an hre ve ngei chuan ka hria in kan thleng chu thian pan hun te na ka kal ngala alo chaw hle maya ka thom hria in aron menga minen ko maya anui vorur maya ka boi cheteu ngei mai a thi mai voi khatma ka tlole to lo tin min hrilani ka thil mu kha bai pate asathing kan office long tlai kho thlang lam mi lo lenga ama hi kumsomli panga bor velani aram wala thil mu chanchin kan office a soilo lo lai chuan ka bangai thlaveya se hong lutuk mai hi ka changa magdeu mai chu he siami ramsa hi tu ma hian an ka thu kala hrelowa keipo hemi tum hi ka tlom na ram wale fia ka du wanga chang ve mai kania a hmuna hladeu wangin ni tlak ma dewin ka thok chua kani sachana tur ka siam fela ka thu fel chu athimani ngal maya zandar sari arik vela chuan si chu aphul tlathian ka hria ari deuh pher maya voile khata thosi hian atuam hiamin tuama san lo chuadon hian thosi le vai mi te te hi an pung du thin renga beise na sang takkanaya karil ruin ka thian te saka thelo chu ka kap ngei don ani katia ka hlim rungei mai si chu ari deuh chuka sain si tuilia tumina dai to nge ani chu tin phur zetin ka torchlight sel thum chuan ka han en mai chu avan makin arab om ngei mai no sen tharuk mi vel hi sia chuna lo thua si niar ek cholo eya aloin tat pher vel ani chu makti takin ka torchlight a en reng chung chuan ka in renga rei fe mai chu chena chang po ka hreto lova ka har chuak thuta hetiang rampil rila khoino sen ma phom su ram huai ni chian hi tin ka silai cheng chu ka kaw rapa ka hantum chu maktak main ka thawa min mana ka tiril hi a khoru der maya karil ruin khoinge keima khotlangwal pasal tha tiain pui chungin ka silai number chung pui chuan nga chuan kan kap ta dur maya silai ka me porwalin ring taka note rakri ka hrezui ngala note chu lungrun fashion mai hian khok rumin rampil ril taka chuna trapta ni chu torchlight chuan ka han en lea kan en chuan note pum chu ka silai mu chuan zau takna deng kuwa aril lo chuak por chu akut khing hina doma fia takamin en chungin a trap hom mai ni chu min rap lu tok chu ka sa chana tang chuna tlak hian ka tla top maya baklengin abiling abalangin in lampanin karon tlan honga ka chemle ipui phei chu om na chin po ka hrelowa karon tlan ho sana thui fe ka tlan to hnu poin no ta tapri chu kabula tapri ang thoina khok rum mai ni chu thilrim ui em mai hian kong tluanin min tuam zui boka khodai ka thlenga kanin thlen don hnai to thom ri hru the ka hria ka han en chu mi pakhat palian zat mai hian milo tin chil reng mai hi lo ni kain chu man lowa ring mang khengin karaka chumirwal chon ring takara ri ka hrezuya kamit sulsula ni khwa shalawin ka omzuya atu ka kahar nuwa kan thenom pai miron kana thian pa ni zan kha kapumanuam lo lutu kha daya ka eya mi tu emo man mo to karon tlan ri buan ka hreta wangin man mo takin kamong ek ka hruwa kading fel chu kabuli ron thleng ti to ni iraq chiama ithi dang zui boxia minti thlaphan zia chu a han ti chi mai chu lo em ne wang ron tlan chia to kara amol phozong khatiang thil kher ka tong zui kha chu mani ma in lagram wa chalve na kalain kazak angreng boxia kanuya zadrualin ka then chu arim te sino tin kapa chuan min hrilani ani chiang lutuk zan hi kaning inga tinge ka hlau em thin le
khua thim dek to hi chuan ka doi em ringot maya naupang chia po kani to lo mania room thana riak rual kani ve to ma se ala teulo mai kanu le pa te ruma kamu chungpon lawa wanga kamu thil theilo he tam zo kalani ton ngai kar khat liam ta vel tang phe kha chuan zan lama hian kamu hil ngai to lowa ka khor zan khuwa ji maya ka hlawani ka hlaw tak zetani thlasang emni enga tinge kamut hian ka tirila ka khor dera la om hlir ka ngai to le thil dang ngai to ka tumna sat po le kamit thla sang lampang ka huna sa ka ngei em chu kanu le pa te anmu hil ma theilu tok hi ni dar ko pel dek to hi chuan anmu hil ngal ringot mai zela chuna na thok ha po ni se ka ho tho ring de win ka o kan thiana kan kho bel thin an har theilo reng kapala light enga mu hil thei box silo sitting room light kan on bang ong ka tang lo eng very ri chuan kamut na le kapa te khum chu ain mu ton thei tok velani kain lu khop thin alum rau puisi rizai chu kan hong le nge thina enge mo tak tong don hian kain hretlat zela mudonin kazung thau sia kazun te haron chuak chop chil le tlat mai thin ma se ka thau ngam teulo mai ri hle ka chuan ka thau ka ngal oi zelani thau ro ka pa an khum ka thleng phei ngal ruk maya Bruce Lee ran zia te cowboy ho phoi ran thin zian soi thin te hi amak wak lo ka pa te khum thlenan khan second chan ve po ka mang lo hial o me enge mami atia ron thau ngala ka chang theilo ka khor char maya khumlam ka kok tok maya kanula chu amutu em mai le ngal ngalai ta ona khumlam pan chun ka pa chu pheya local te engma ka mulo engei hlawa engei mu anti khor khut maya kei chuan khor dor chung chuan engma ka mulo ma se ka khoi nge ani ram huai kut ka khoi ka tia ati ra chuan ka pa chu thinarim bio maya ma se boite local te engma hlau turom lo tun ma ipi le pu te tang khan ring tu thatak chung ko kan nia engma kanina hian tu man ram huai le athom ringot po kan hrengai lo kalo tong trai sakang chenga karon mut puyang che atitani atong trai zo chon min zun puya kan mu le ta laute maila pa te bula chon ka thla chu alo muang deuh nge ka khor to lowa ma se ka thom hriat le enge mo khoi chu ka nei ngei ti ka chianga muthil ka tumatlem chon ka thla chu muang deuh enge moni lari deuh rek chu kala thria ma se kapa kut buan tlata kapa kut ka buan tlata zinga chuan kamu hil thei ta sha mani zantin thom kan riata wang chuan kamu hil thei ngai chung lawa ma se khoile enge mo ka nei ngai lawa chu wang chon ka chung te ka ti har ngai to lem lo ram huai kut ka khoi tang ka ni na niya kamu tur chu zandang ang lo tak main enge moni hian minmol tlat maya keima kha ka chiang lo nge thlasang hi roin la don tlata hriat na ka nei tlat mai ni chu le khabu ate movie ate kalo moin kalo chiarin kalo en to thin ne thlasang tam tak chu anra pom hle maya tam tak chu ara pom wak lo hanti mai la mel thatak te engemo andam lai an thil ve em hrilna turan zong te halo ni thina ni lo lovin arab omang zong in la lo po ni se ka mudu lo shima an thil ve em po ke ni lo midang hril se ka du da izo kani ka ngai tua neu wa ehe ka phuchiang lu tok ka khombul lu ka starting chu ari popin ka shria ka pa te munna ka eng ngal wata ka ba han ngei le pek takem engman hre ve lawa an nar ku kringot chuat la chuan dim de kal threm thom kala hre zui ka hoi kola engma ka musi lo dim te hian ka khumong lama hian ari phei zelin ka hria ka hoi chuangam to si lo rizain kain khuwa ka beng ka hup ngala engemoni hian ka rizai chu ron ke hian ka shebok oi ka kelama tang chuan nem niak nuak mul deuh hian aron zen chawani chu ka kut hian ranglu tukin ka zukmana theitop chuan ka tham ngala ka kut chuan azuk maya kan tre dun ngal tur maile kan tre ring dewani ang chu ka pa ten ron thawa khuma tangin rang to kin ka chuang thla
ka trap ngal zoi zoi mai rang takin light chu an ron ona chuta le zo te pa dum lian zat mai hian lamang khengin kan skating chu aton kwa apu chu ngal zok mai le thenom te zo te zoi te hian kapa chuna ti su maya nui tur nge thinrim tur ka hre to lowa ma se kapa te thoma aron ri thuai le ka ke ron ban tu kha chu thlasang ani chiang lutuk parawa sachan na by dx namte kanau panlai kapai na min hril kala hriat ve reng chu kapa thian pa parawan sa chana hmuna thil ton khani thlaida li vela chuan parawa chuan thlama thingpui luma a chan chu jana alawa sangal chana tumwangani ril tram hne ma tein thingpui chu lumani a thingpui chuana so chuana ina ti chuan a silai chu lain thingpui inzoa chuan sangal chana tur hmun chu apan ta ngala rei lote a khuwa po chu a thim zui ve ngal bokani ngoi rengin a sa chana hmuna chuna thutaran maya rei vak lo hnuwa sangal thom po chu aron rita aum na lam chu aron pan phei zela a hnai ta mo tia a light eng thazet chuan a chhun tawa mai le ma se sangal ozong alo ni lowa sangal chu ang tho ma se alu le mit chu sangal ang hi ni lowa alu chu atung zong in oma amit chu mit pakhat chau awmani thinrim mel zat mai hian a then sau mai ni chu a chil thi chu a far reng boka parwa chuan makatem ema ka maina chang po hrelo khatiang ram sa kha ala mo ngai lo wangani a har chuak zuk maya ti chuan a silai a paro chun ngei mai chuna kap ta ni silai ri chu a khok rum ruma a ka phonge phulo po hre thei ho lowa chuta churam samak zet mai chu adin ngai na la ding renga silai mu thul le a kap le ta dur mai le chuta zet chuan a phu ta ni nge yang arak tabak bak maya a thenrim lutuk chuan parawa chu a then khumani mayang chu luleng leng hian an ang tak tak mai chu arap om tak zet ani parawa chu apan hnaya churam samak chuan parawa chu alei sei zet mai na han liak ta ni chu parawa hlau lutuk chuan tlan chheta tuma pen som panga vel a pen tia chuan churam samak tak mai chuan tongka ngein ingangi tlan chhiata ti le an lui so tak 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 mai ni chu parawa hlau lutuk chuan hoipo hoilet ngam to lovina tlan ho ta wang mai ni tin kapa chuan min hrilani parawa hian khata tang khan sa hi achang talowa amboran ma lekin kapa nena asoyani ka hlau ve khop mai bai sang te akhiang te Christmas kumpuiling le takan lo nga char chu ni khat chena kar dan to ni ton rom Christmas chu kan kholui lama unaw te na mang ho turen ruwa manna kan siam loka ka phur ngei mai ti chuan ni somni pali tlai lama chuan kan kholui lama Christmas mang tur chuan ka chuan sumo chuan midang pali te nen kan chuak ta ni tluang takin kan tlan zela aizol khodai tong traina chuan kan jinga upade ber chon tong traina te mangin jun ram te kan thiara ti chuan kan tlan zela khuwa pon min thim nan ta kumin thlau tlange ti lo chuan kan ti chu rual phian maya kho pakhat kan tlan pel chi atia chuan kan jinga pakhat chuan kan pialu koi so man dewa poisum dong pakhat an soi sakhlum na kha niya ahun rei deuh to ma se tunlai hian thom eng eng mo soi tu neu neu hi aum thina ni ome ti na ran soi chuaka chutianga ti kan ngai thla kar hlom lai chang kan motor chu ari rok ruk mai le atlan thei ta hau lo maya driver chuan kan en chiang nge ti chuna chuka achunga chuan ka chuan pui midang pali te nen chuan kan lo ngak thap mai hlom ama engine chinna an honga an kam felvel or chia chuan a tre tur tura kan motor din na thanglama chuan nuk tu omang mai hian aliam thata pot mai le kan me che chuan pui nu chu aw tur tura a khor nga lok lok maya dik tak chuan ke po chuan ka hlawa cherna chang hria po kanum lo kan hoi phok hru mai hlom chuti lai tak chuan patling na tuar thom rum ngut chu kan bul loka chun kan hreta kan hlau thong bok aniang chu tuma reng chua tum kanum lowa
kan driver thom la hria tur pakhat na awm bawk si lo thlan phim chuan min bual ngal bor maya kan zinga au pa deuh ber chuan hetiangot zong hadik love khoi nge kanen fia te ang tia chuan tum chu tuberdar thalang khap khatbel orin an hongang tia chuan palian dum hul thor hian aron pot chuak ta thut maya ka tre tur maya ka khor ta hlok mai le mak deuh mai chu khatiang ko tuberin hongjim kut poleng chok ang ti tura khan ke mi asilavin engtin nge khapa khan kan chuan puipa kha apo chu a thei ni tu ma reng chu changam kanom lova ngoi reng chuan kan thutok mai ni sana kanin chuan zandar som alori chia tunang huna te chu motor dangpo anatlan ve nge thin sia zanin ber khera motor pakhat ma hmu turanom mi alo te chu kan hlauna chu atibel chani karil ru chun ka tong trai tamol mol maya chu tianga rei fe kan thut ngoi reng lai chuan kan rana motor engwa wa chu ka hmuwa kalom ngei mai chu motor chuan miron hnai deuh dewa kan bul zon aran thlondon tia chuan kan lo aw baka ma se engma hmulo ang mai hian atlan tlang ta buk mai le amakati hian asoi fia kher lawang chu tiang chu motor pathum ngut mai chu min tlan pela darkar thum don lai chu chi tiang chuan kan thu ta rengani laulam ai ma chuan ninom lama kalta ka thin rim in sum zo lo chuan pona chuakin churam huai chu kan vau ve ta nangram huai tharau bol hlopa ilo kalna mun sem huna chuan ki lebat ro ti chuan kaurol top chun ka han awa ma se sor lo kher mai chuti lai chuan khok rum khop chuan min nui ta wak maya ka tiril chu a khor ta dur mai le ka phone lai chuan kan en kuala ka thang do korte a chuan kan driver ninge in ka hria thisen chuan a bual ho nuang maya a tre deuh hut maya ka thin rim na le huai sen na zong som khomin ka chuka thiana lo thlaphang reng su hei kalo kala lom ka ti thanu anu abok ma se abul ka thena kan en chen nak chuan kan driver o zong alo ni lo amit mu chu kher chua sakani ti ka hria aka tang chon thisen he lo luang chuak ngoya theilo hian milo mel shama alei chu tan saknin alu borvel chu tu bo chutna hnu ni om tak hian adukin a thi nei nuai mai boka a rok chu chema zaina hnu ti hria tak hian a thler phei duai maya thisen chu a chik zoi mai bok a ko jung tang chu a then tan sakani ti a hriat boka ka hlalu tuk chu ka thunok maya ka taruai mai le ka che theilowa ken ngai chu ka en renga kau chuak thei bok silo chu pa chu muang chang chana tho truala kalampan chen lo phei chuta kamma zona dingin minui ta wak mai ni chu ka hlaulu tuk chu au chuak atuma ka thei bok silo ka thidang thei bok silo thidang ilang chuan ala zia de uzok nge yang ken reng nai chuna lu chu herkwal pop maya a thon ta muk mai amalu nge chu kengina mit chu kha fuk maya minui wak mai le anui ri chu a khok rum maya ka hlaulu tuk chu ka mit tui he luang zung mai ti theidang chu ka nei bok silo chuti lai chuan ari ruk maya kan so dota ka har chiang nge mai kan motor chuan khor chu lo da ya kan lo in so dot mai hi lo ni kamang rap thak taka bang chuan ka thlan chuan milo bol ho zui maya ka chuan puitela chu an lo nui boka kan ngai tua chianga ka chuan puipa thil soi kha kamang phanani ti ka hrechuaka ka tho huaya an ti chu zomin kan nui ta bokani ka thil record tel mak tak mai chu bai nun puya VSM kum sang hi som pakhat kum top lampang towa khan ka studio Mizoram azai thiam ka ti pol tak hian laron record ta heta thil thleng mak tak mai hi karon share ve don chawani zanria chahlui kan kel zo hlim dewa hian phone number ka hriat lo atang miron kola la ka record man lo miron zota ke chuan ka man thoin ka changa zanina ka du ngala atia wangin ke po chu ka in siam ve ngal maya ka dor pan chuan kanin khal chuak ta ni anni chu anlo thleng ma sa ti chuan ka dora chuan kanin zui chhota ni ka dor bula chu mi thi chu anlo omlo ni in putar hi lo thia
ma se kan record ta thowa thil mak tak mai chu check ka han play ya microphone ka han on chi hian thithori hi aman tel zel maya hanlai na diklawani karing bera ka han check kuala engma diklawa om silo kan han tile don thina angai te bukin thitho bok chu aman le thina ni ngai thatlo nai empo connection chuang lowa ma se angai te boka om le thina wangin dar kar chan ve vel kan chol taringot maya anuwa kan han tilea apa ngai ve ta zandar som pakhat vel ni towa chang khatna le chang nina thatakin kan ti zawa azai thatle thatlo ngai thlain kan pahnia kan han ngai thamai chu putar nuk chatur thori shok hi chiang tak mai hian aloin record telani chu makkan titlang nge mai le a hlau deuh nin ka hria fiam thu te ka thoa ma se athawa manan yang chu azai chunjom thei to lowa naktu ka kan chunjom le mai don nia tin min trin san ta ni an ho nuwa chuan ka han ngai thanun lea putar thitur thori shok tho chu alo lo mani amak ka tingai maya ma se lo ka tum luya ka sef nan ve tanga tani fia ve shim katuma som pani le achan ve vela ho katum chu kong khar kaltura kain bu sai lai mek chuan kanunga ka thil record na nang chia putar nuk chatur thori deuh shok chu chiang takin ka hria ka ho pheya thil phezeu ka muwa ka hlau ve reng mai amai ro chu ka dorania fia torin ka pheya engma chu ka mu chuang lo chumi jana chuan mut chu ahar nge mai thil dang dai takani ka thil record tel khachu leng biksu bai ediral te he chanchin hi ka thian pa tila in khelna tra ka mel hriadan ni zo ko me chumi na thum khat kan veng mi thi tlaiwa na jing nan dar ni le dar thumin kar vela min hrilania amana soyang hian kan da ma yange ka thian pakhat nen hian vengmong taka mel hriat nein tlang nel takin kan leng don thina kan le na tein hi kwarta rang deu ni awangin anom fal dewani in dang hi omang lowa gate hi homa chumi chunga chon motor atlan lu theilowa gate pona hian kan da mai thina gate atang chuan anin wa thleng tur chon pheive de uwang langa yani tin anom na fal boka amuna thobengin ran te po anvul nual renga kan thian don pon nuam kan tin olzana hi chuan kan leng thaji a thina thathum nu vela chon ni khat chu phone call ka donga chu taka thu hriat chu ka thian pa accident a aboral tho chu ani mau mai le min thong lu tok hi om ngai na po ka hrelowa nimin maya po thatakin kan line koma kar to pa len kan tum tho te chen khan kan la soi ni sia zana lo nia kan tlaibara atu ka ui tak chungan ka thiana chu kan thla liam ta ni ka khuwa hi ahar thin khop maya ka ngai ngoi thin hi ni ber maya kan le na thina po chuan len hi ka phor to lo hle maya mania zukal ngai tur kha kalunga chetlat mai thina thatam tak chu ka leng ta lo renga ma se ni kha chu kan le na thin ten miran phona ka thian pa boralan ui thule an khuwa harve thin thu te keital chu leng le thin turin miran som dervelani phone me miran som tanana na chu tin chumi jana chon leng turin kain buat saita jana chon ka zokal tangeya amai ro chu gate kalu tang hian engemuni hian min jem tlat maya anin kalu don tre pa phe chuan ui hi alo u vak maya ka phuna sa kher maya tin anran hul hote po chu engemoin an ti boini om tak hian alo risut sut mai bok ngai thalo deuh chung chuan kalu ta kaleng ta ni zandanga po chuan kalen chunjom ta zela ma se ka thlena piang hian uilo u zia le ran ho lo bau zia mai chuan ka ngai thatlo na an bel cha min zem tlatu oma ka hriat po khan ama ai ma main min zem na sa kalena te pon chu tianga ran howin ka thlena pianga thoman lo nei chu makan ti hle maya zan khat kaleng le tur chu gate kalu chi atia hian nuam lo ti deuh na hian min mol tlat maya ka hnunga hian kalve omang hian ka hretlat maya hoile tin tu ma hmu tur an box silo ka benga hian hril rukang hian leng biksu ti te hi ka hretlat maya
in kalu trep tia chuan ran ho po chuan thawm ngai bok chu an lo nei le a chuta ka thian pa thla nge ni don hi ka tiril ruta ni ngoi rang in herin ho tumin ka let le ta get ka thle ma chuan ka ding lama hian ka pen ruala pianga thawm ve hi ka hria ka zuk en chule ka pena piang in kong sira di toy te tro ho chu mihring ke phatial vel chin hi alo tlu dial mai thina ka hlau le ara boxi chu mo thelo kalpui ka nei ni mo tiril ru pa chuan chak tokin ka tlan ta vak maya ka motora kaluta rear view mirror ka koi thlepa chak tokin ka tlan ho ta wang mai ni in ka thlen lai le kalu lai po ka hremu man lova chuta tang chon hoi khatma kaleng le to ngai lova ni no ber thasang bai ke ti aral te no pai nge ro tak mai pakha thian oma fapa mi panau pang pakha thian ne ya anu pa chon ni tin mai hian anin hawi moti mai tur hian ne ya achang phei chuan in then te hian an ru thina ma se an fapa man ngai wang chuan in then zai em chu an rel thei lova eng tin tin emo har sati takin an kho sa ho sham ani ber mai an fapa chu kumngami aloni thleng po chuan anu pa in huana chuan zia omlam ain zualam chu apan deuh dewa zan khat chu an fapa mu to hnuwa chuan chumi tenu pa chuna satakin an haule ta chumi tum chuan an pa thin chuan atur tang nowa chemala loka anu pui chu thatta mai azana zan chuan anu pui ruang chu kara phur chuakin ram hnoi pil ril taka chuna pu pheya chirdum rim chetak omna mun pakha thia thlenga chuta chuan anu pui ruang chu the thlai na pil bo hnuwa chuan in lampanin ho san le ta ni ina thlen meu chuan khuwa chu war lek towa in bol fai ngal sok sokin a thayang tokin identifya ma se chu chirdum rim chetak rim chu anara chuna re thei tlat lo maya hanti vak ngai na riat lem lo wang chuan amu chhun zom ve le ta ni zinga than har chuan a phapa chuan anu om na chu zo ta se engtin nge chanang tin ai ngai to na sata maya a phapa ne na chuan no chu anu te na hunenge mo chen cham ri torin akal ri ni ti hril mai tum ta ni a phapa chu tu thonei tura alo tho po chuan anu chanchin reng chu pa chu zo talowa apa chungoi reng hen makti mel do hian ain hung ringota apa chon mak chu atiril ru ang reng hle maya engma po chu soi chuak bik chuang lem lowa maktak main chu chir rim cherim chu pa nara chuan ana cham re thei hau lo mai le ngal rum rim chia ti re na te lein in chung chu han kap rim tui vela magdak main chu rim chuan kian zai chu arel hlei thei chuang der lowani anu dewa chuan a fapa chuan an thut pin dana chuan tv enin amain ngoi rengna thuwa apa chuan thut pin dana kal phei pa chuan a fapa chu zukmel zawa amang bok khan ngoi reng hian makti mel tak mai hian a fapa chuan lo mel le reng maya chu pa ngai chu a tha thei ta der lo mai lo ruk na engi mo tak hian a chhuri la hian man tatlat maya ama le ma chu ai ngai tu boina sa tamaya a papa chuan nu thi tho chu lo sheve reng em niang le alo ni pal hoi chu na papa po chu tha le lo mai tu rem niang tin aril ru chu ain sual boina sa le maya apa ngai tha thei ta lo chu na papa ne na chuan boya enge min zo du nem ni ati ta phong maya a papa chuan angoi de wang nuwa chuan o ne e ron tia apa chuan inu chungchang em ni min zo du a han ti le a no pang chuan o ni e an ti le ringota apa bok chuan tuna hin nu chu khoyangai omi hredu ni tero a han ti le a mi pano pang chuan hredu san lo ve chuai ma ka hredu jok chu engwangin nge kanu mai kha adan ta kem e ma engwa ni lenga ikalna pianga pokol ta mai nge ni ka hredu ni ati tamai ni chu chongtlai salam bai to chong ruata salam hi tunlai thang thar ta jinga shelo kan tam to viau mai thei kan pi pu te christian ma kumsang zaria somko pali malam le anu deuh thleng khan khuale khuain runin anin do thina annun zalen tak nia lang aruk taka zalen lo riau thung khang hun lai khan mania fe an re thina hetianga
tlafal bo ta dai emo anlu omlo ruang hmu emo om chok thina hei hi leidawan nei wang ni tlang pui thina ni shileng le ram sakol lakha boral thin ma se tam takin ral ko ta nutna han chan ve pho bokani hetianga an mi thalu hi honin pasal tha chiar anita thina chung an mi thalu chu lalin tuala thingtlon phunin chapo takin an tar thina hetiang milu an tar na hi salam an ti chu ni chutiang salam chu chonglai khuwa hian anal ni kola hunlai an milula kan ta na thin salam chu lo chorin tuna hian thingkung li an tak ni na an khoro kan pi pu the sol nu hlutak ani ti shein lungte doin uluk takin en kolme kania aum na mun hi chonglai veng phuile chonglai phai veng in kar kong chaklama ania he salam om na mun bor vel hi indin na tor mun rem lo tak ania wangin tun thleng hian in hi omang lova chongtlai kho chung vek ni ma se phai veng le chongtlai kho holum lai in kara kho sanang dewa anin thenna ading lu mai ni he salam hi soineu no om thina ma se tuman chumi khami chuti tureng ma hre chung lo milulak ta na ni wange ni enge moriau hi a hlonik maya zana tlangwal hoi sen deuh lo tan chuan kaltlang hi anum manglo thina ni ome akum chia hi soi thei to lo na in tuna presbyterian kaushan harmon veng khozola upanita h lonjing a chuan helai hmuna thil ton chungchang hi hetiang hena soini heti hunlai hian phai veng so kan la in dang lova chongtlai kaushana kan la in khom vek thina zanrei tak tak thleng committee in kan meng thina ni keima mai kan ngai lo boka chunglai mun sang nian sai thin po chu engte wala ka da ngai lo heti hunlai hi kanu pui nei hlim chhoni ma se KTP a kain man wanglai takania zana re to hnuwa mani chaw ho ka nei ta zau zau mai eng thom ma ka hre ve ngai lova an soi ka hriat pon ka oi lo thu ka soi ve thina zan khat chu Sunday ania in khom bana KTP in biak ina committee nein kan thu fuala kan du thong reng khop maya rin line kan rei ta phian maya kan ban meu chuan ra lampo alo the hu to maya ti chuan committee bana chuan keima chau chuan ka ho ta ni salam ka thlendon nai tang chon zan dang anglo takin ka jam ru ve deu ka si det la atui chu adal deuh to nge a chhun eng lo riau mai boka inom ka pel vek nuwa chuan kan hung lama hian zui tu nei tlatin ka hria ka hoilet ngam chi asilo salam thang korom deuh ka thlen lai chuan thori sek ri ka hreta tlat maya churi chuan min zui tlat nin ka hrebok ka tin le ading veya ka kal le kal ve zel maya ka kal chak ve zel mai bok sia min an soi salam sang chuan min ti boi ve ta ni hi ka tiril ru ni kan veng ka thleng trek to tia chuan karil ru ring tu ka ni alom ni tin ka dinga ka le chhole ngata ka le chhole hnuwa bo chuan thori sak chuan min la zui zel maya ding me bin kan ngai thachiang ta uluk taka ka ngai thak hnuwa chuan ka hre thiam ta chi maya thori sek ka hriat min zui tu ka din ruala ding ka kal ruala kal chu tu dang mani lovin keima thori nge lo niya ka omna relam om chunga nokri mai lo ni in ka thlen hnuwa polom zela atuk ka fe konga polom zela sang kan ti hi keima ni ril rupun mangwang mai ni karin na azual pha sot mai ani lo chon sang hian min ti boi ngam lo ani ange a chan chu pathian karin hi an hlau wang ani nge yanga kum engi mo chung ka kalpela sulai mun so shan na kala tong ve lova ka ton chun nia ka hriat po keima thori le kalo ni sia tin salam sang nian soi chung changa thil ton chu nui hak chungena soi ta ni fiangan thlasang bai ma nei ren thlei tuna ka soi tur hi thlasik laia melum ai pa kanin leng ka thian te thu soi ania ngai thla kanum jok theinan ka tonangin karon ta mai don ani ka thinge ka dam than puya kan tap kila thupa chuan thil tona soi ma sabera tum khat chu kan nula rimna thlasang le thil la hlir kan soya a hu ho na chuan soi lo nuam phian maya
ril ru chung ril tak chuan kan hlau ru theuh ome ka thian te bula chuan hlau bik ni kan hre theuwa a kha tokin kan nula rim chu kan ti thai zau zau bok kan nula rim na chuan hlau tak te hi na hlawa chu tak chu anuam kan ti ber ani bok sia soi to su ka hlau tak tak ania ti pon nuam kan ti sot maya zandar som pani thleng kan soi zuya I trin to mayangu zana reita lo mole kan nula rim pon amu manga thlasang amu man lawang chhodon pain kan ti zawa kan nula rim na chuan soizia to su kamu hilngam don mi lawanio atia kan nui chuak bok boka ka thian te nen chuan veng inang lo thwa kan nia kanin mang tha sap sapa kan peng dar ta ni thian ho ni lo mani han kalta ka chuan veng karte ala ve bok nen thla chu eng bok si lowa karil ruwa chuan hlauna chu ranom tlat maya ka kepen te hi amboi riau mai le ngala engemo tok don tlatain thian na kaneya achang le chak dewin ka kala kading le thu thina athim sia khomo chu atoi tak maya kan veng kal na peng ka thlenga thui vak lo ka kal le chu puso matei na chuan thom ka hreta tlat mai le kading hal chot maya hlau takani anin chu hlau chung ka ven phei dek ka tu bereng chiang manglawa chuan thildum chadeu zau hi ka mutlatin ka ria voile khata tu ber chu aronin hong thut maya ring zat mai hian tut aron ti thut maya kalet ngal tuk mai ni khoshelo in relo te chu kaumin ka ria ka indap chianga ka thiemo kan tia kalola thilo chu lo ni lau chung tu belam chu ka pa in le shama ka thin churim khop mai tu ber honga pa ber napnir lek chu lo ni in tun thleng hian per pop kala chak berani karwang phura thole kan tap kila thu ruat sanga ngoi reng lo thu ve chuan athil tong ron soi ve ngala tlung vela kanom lai ni a heti hun lai hian chung ko hnui chia kan khuwa motor nei kan ni kei chuan tun lai 407 ang deuh chi suara santi mai chu ka khal thina zan khat chu dar som vela kamu min kai thowa aizola ruang da ngai aron ti tlat maya motor nei ve dang puthang luai ta zipla chuat chian ti box sia thlongai chuangai ta tlat maya mal som le ro hluwa ka thian te ka soma anlo pe ve mai boka kan ruang phor he dum ka ruanga nia kan khobul koria lungina del hlumani alu chan ve chu a hek doi maya kan wai me ten kuang man mo to kinan siama puan lian de binan khozun maya an kem poi bera aizol da ya da thak turani dar som le chan ve kan chuak chana boruak chu wat viau le ngal kan ril ruwa chuan hlauna omlem lawa kan tlan chak deu boka ka lawa tui khur hlu kan thleng thata der maya awan bok nen tilum nan tin zu kanina kan ti tui ta khop maya motor kan lu le nuwa po chuan chong kan lain chu nak hlom kanin ngai thak sak par lo ani ber maya mani du zong kan soi thamial mi ala bong bangla kan thlen meu chuan ngoi lama athok tana ni yang kan ngui ngai hlomani kan muta chua thu kanin ril chen toa voile khata thom chu ranom ta ka motor chung chu ain beng rita dot maya kan phu chiang lutuk chu kan tlan liam man tre pani nunglam kan hoi zoka motor malam kwa anunglam en theina kan wa binak chuan dum deuh palian ve tak hi lo ding zur maya kan motor lu chung chalo beng dut maya motor nunga chang chuan a masit kanam na lam ron phei tum chuan ron ban zowa kalhalu tuk chu chakmang khengin ka tlan fuwa maya enge ni tang le ruang chau kan phur kha ni sia ro hlua chuan ava bi le deka kan ruang phur khuna chu aloin lim vek box sia aya ring mang khengin motor chung choran beng rile ta othum deuh chhur hian ding teu ron ti ni hian ka ria kan hlau tel mai motor chu ai chakle zualin ka khalta ni engtin nge accident lawa zenga bok dai kan thlen thei po ka hre to lawa vai kem chu kan thleng hlon maya milo muak ve thap mai hlom motor hnunga tang chuan rang mang khenga ron zuang thlanga lan oma kan chuk thlanga la palian zet mai hi kan bula chuan lo ding reng mai ka mu thut chu ka tol le thngal dor maya ka hlau te reng ren enga tingai din tu lawa alaron te zok ma le ngala chupa chuan tui khur hlu tang kha nang mani belem lovin ka lo chuanga nang ni la kha in ru ro pui box sia
bung bangla bula khan thi thoin in thil phur aron chem len khan kuang ka pa mulol maya ke ma ma in anunga ka chuang box sia ka hlau box sia athi mang reng len ding teu ti pain motor chungkaron beng thina in tlan chak tel tel le ngala aron lon phei ka tuma ka thei box si lo ka hlo na ka la ya aron ti tamai hlau le hlau kan ni tak ber chu vai kem ko ta chuan kan nui tlang ta tre maya apalan te reng nen mithia chuan doi ve ta ka lo ni palian hang zat mai othum chur sang hlau ve tak alo nia ngai tuana mihring te hian hlau kan nga hle maya kan ngai tuana hi kan hlau ber ta jinga pakhat ni tan ka hriani sang ti mu tamjok te hi chuan kan ngai tuana kan hlau lu tu ka wangin kan fiangam thin lowa tam tak hi chuan fia an lo dol wak lawa aram wak mi tam takin ram hnuai zana thileng pup an mu thin te hi fiangamin an han fia tak tak hi chuan thing thlabar te alo ni le mai thina palian pui lo bu suaw suan mu te po han fia ta ka chuan thim thama changel thina chem zong lo kur suaw te alo ni le lek thin boka atam mai tu na ka soi tum tak hi chu ram huai mo thlasang mo kan mu kan te hian fia zelila ke manin kan ngam lo pon ngam te fia tirila fia nu po sia chian theilo milati boy reng to ni chuan soi fia wak ngai lo sang ani mai putluanga thla bai do zuala a ming hi ming le mania aveng po thupani e aizol veng pakhat chimlam oman nia putluang hi kan sarawanga thi nia ain lua hlui om ten tun thlenga thla na mo thin le athoma la ria reng thu ania kumsang ni pani kuma thi kha nia atoi zong soi tamaila athi nu rei vak lawa anin lua chu chung ten an chua sana an chuan nu rei vak lawa midangin an lua ve le ngala an lua tanga kar khat vel leka alua thar ten ulain putluanga thla chu muani amana soidan hian da tamaila chuna ke main thu thlenga muchungin tv ke na papakhat hi kongka pogik lovin aron luta kapu engei du kantia min be mi alowin room alu tlang hala kapu tu manom lawa engei duwa ti pain ka thawa alu na room kanu le parum lama chuan kalut ve ngala ma se lo om mi alowa tu verain khar vek boxia ka laulu tuka kongka po khalovin thenama katlan pheni thenom te na ka pasoi chuan engang mel pu nge engtin nge in chei tin mi lo zota a in chei dan e mel pu dan ka soi chuan an fa te chuan oi ha an tia anu ber chu anu ringot maya kalro kongka chu ka khar pu yang che ha tia kan va kharani anina chuan awngam to lowa chu wangin a chung ten ron ho ma chu an thenom te na chuna om ta ni zana thoman chefowa chauka bungbel te hi tlarum anginan ria anvain hian engma tla phei chu om ran lowa ma se engemo wangin chu in chuan chua san leta tuna hian midangin anwa le towa chuin lua tu te annu ber chu thoman rial velo ka zota amana tongkang hian kan da le mayange atira chuan kan hlawa chuale mai kan ril ruk dewa kan fa te poinan hlawa ma se in lua tura wan mai ba ka thenom ten ala omzong in achelawa lausu minti boka wangin tuna chuan ngaya kan nei toni achang chuan kan han hau thina tuna phei chuan kan chung komen bar pakhata kan ngai toni atiani engting ngein mu dan le athomin ria dan ber ka tia atira chuan chauka bungbel lama cheya anua chuan ama kan hmuwa alo luta alukhum te hi almera chunga te da thina ruma lu te kan mu thin bok are do nuwa phei chuan kan tv en lai te hi alo lu rual hian aron off ringot zela adu huna chuna polo kala lawena kanen to lo shimani zana kan mut nuwa thoma nei te hian ka fa te hian ibeng cheng te anti mai to ni are do phei chuan kan khu har to jok tin min changa thilmak tak chunin ka hriani si huai wanga thina he thil hi atak taka thil thlenga niya a ming le kho ming ro ming dang kan mang mayange sangkha zakwa somruk pani chowela kho pakhat Mizoram thil thlenga niya pama chuan alowa vein na thok thina
ni khat chu a hna thok chhawl hal chuan alo bula si tui tling chu avadot khol maya adu to ka in zo hnuin hna chu a thok zom le maya chu tiang hna thaw mek lai chuan atuin lai khan lai king in te lang hian a in ngai hnu ta tlat maya angai chu a tha thei ta tlat lo mai ni angai thalo chuan a chung te po chu hrila anni hola chuan ingai bel mai ni chu in tel tak ni la chu in lai khan I hrenge nge yang an lo ti sak maya ma se pama chu angai chu a tha thei ta tlat lo maya dam doi na te po ain check up ti rani ma se chu tiang lai king omang reng chu akot chunga an mu box si lawa ngai thalo tak chung chuan a ho ve le tam maya a hnuwa chuan pama chu om na chin hriat lo na bo ta dai maya khotlang in an zon don lai vela chuan an khuwa chul thalawa a thin khir veli chuan pama chu zong boi vel du su ram huai ho ne na sa kanin sem dai to alo tia ma se mi a mai ani awangin ani thu soi chu to ma chuan an beng khon lem lowa an zon rep hnuin pama chu ama lowa a thlama ngoi renga amel ngai mel reng chung hian thlam luka taka thlam bang huana alo ding ngoi reng chu an wa mutani an biak po chuna chang si lawa an han kuai son don ta ading heta tlat maya tlangwal hawin an han pot son tor chule tran chu a khona satamaya ti ngai na tak po chu an hремai bik lawa ma se kan thanem thau boka I zon mai tengu an titani ti chuan an zon ta tok maya in lampan chuan an zon luitani an zon lai po chuan adu lo lutuk chu atal na sa khop maya magdeu mai chu an zon lai hian tal wak chungin an thlam lam chu hoina ko koreng maya an lo bul lo kalui te luang an han kan phei chuan zon har sa khopin atal na sa tamai le chu lui te luang chu an kan fel che tia chuan pahma po chu azal tari ri maya atak sa po chu azoi ta nok mai le a thejui ta hal der mai ni chu mi then kha chuan khosik pui wangani an rin line then kha chuan si tuin khan khalai sia khan si huain omanga chu si huai chuan azal boi ta ni ten ring berani a chan takero chutun thleng hian an hreta chuang lowa an ring thu soi vel tamai mai hlomani ram huai chen chil dil tri bayom chu Africa rama nammol bavenda anti ho chena South Africa rama Johannesburg khopuile Transvaal bial malama ramngotor khop mai kara dil huai sar tak mai pakhat khuan chanchin maksak tak anga hle maya he dila hian mutali lianti chu aluang lut hum mai bok ma se theitop chua anjon ngel point tu main aluan chuana anlamu chuak lo renga leinoi koronga tui chu alu thlazel ani ange ti chu ngai dan tlang lon tak anita ni ma se hei po hi fin fiani ta chuang lawa enge mo chang phei chuan he dil tui hi tui fin ria tang mai na phone hlup thin le nga la he tianga atui a phone chang hian thifim tak ngel po hi a thongai ei boxi lawa thilmak ve tak chu ni bavenda ho ngai dana chuan he dil tui hi khoya ma alak chona thiang lawa ramdanga tanga fin fia tur ron kal tele ramwak mi te point atuyan thala lak chona tum hian maksak takin an thezi a thinani an tiani dasmi pakhat Jacob van Blaran dil huai nei an ti mai chu handai china ama thilmak an ti te chu fin fi atum tatlat mai peka lo mole bavenda hwena daimi lo to le abul naya pokal lo tora an ngel lom point alu lula chua avakal naya tuya te chon lung tum chu avom lut bor maya angong thlengina daya huai nei tin heng mi mol lungrun ho hian an soi sang na sache chu ni sia a thlag lulai mang takemo tin anui tlora ti chuan fiam thu thona na mang pa chung zelina ho san ta ni ma se chu tianga bavenda ho dil ser awachil phul tak no ninga han liam le che chon thilmak tak mai ron thlengta zinga tho chu a tabual maya tunge nia khoilama tang ron chor chuak nge ni po chen hre to lowa atu ka chon thlem chon ziam ta deu
eng tin tin emoni a chen na khuwa wa thleng hra mani ome thil hot tak engemoni hian angal re ka zem tat ni hian a in hria enge hlaupain hra chiang lovin a thlabar em renga a chang le atlan chele vei thol a chanchin hriami pakhat Hendrix Point finfia renga tumta chu dil ra le lama chuan longlenga inkar kai tum ve tama mai peka dilai hol vera thlen thlengin bavenda ho chan thlir thap maya voile khata along leng chopin a khuang cher bo ta mi mai ni dina chuan atlapil hanti don se an en reng nai bo ta thut ani box sia voile khata aral ta dai ani ber mai ome angai na shelo le thabar zetin an hoi hai na satamaya chu ta tang phei chuan huai nei nge ya an ngai na chu azual pha ta sau bok he dil tri biom takle tuma wakina an tlo po ngam lo le a ming soiri ngot po an tri kha em hi bavenda nam ho chuan fundu ji tinan huwa tun ma kumza don lai diam to khan he dil kama hian dil huai tlon lung oina tan mihring an mang thina ma se sa phoin mihring hmanga anin thoina chu an khap sakta ni ma se heti chung hian ton hnu thlengin khokheng reideu hlek le phur tuilian na sa le mangan nan to changin an line thoi zeu reng thawani chutiang takatil hming thang le huai sar chu a hmun nge a fiatumin dil tui himna te a hmuna zir chiang turin professor Harry Barnside le a thian pa William Thekar thil exam na man ra chi sang nen dil chu an pan phe ta ni bo chi sang plastic a siam te hlum le glass manga siam te an keng boka ma se chu dil om na lama hruai tu tur chu tu ma an mu zo ta thlat lo maya chu wang chuan a hming soi ri ngot po an tri kha ema abula kal ri ngot po thina ni nge ya an ngai awangin an hu phur ngoi to mai ni chu ba ka henglai hmuna hian khomwal kai kuang le saphai ba ka arul la om chi sang an tam em bok alan dan maya chuan dil pa ngai ve mai ni hian alanga ambul vel chu ngodur khup mai na hual vel boka are wong maya nung cha sham thom takngel po hria turom lowa professor Bansai te thian dun chu hruai tu ne lovin eng tin emo chumi hmuna chuan an thleng ve ta hlol maya an hanin ngat fela Bansai chuan ko jungchal chu dil tuya chen han liak china tui chu athak thep hlor ni mai hian a hria anum kena te chuan tui chu ati khat veka nimna chi sang te an han lak nuwa chuan kirle mai chuan tumta thuyan kalmain khoina ran thim hnan ta mai sia konglaka ria bo kan sual ta ni zan khuain hlataka bavenda nammol ho omtual mai chempa anin thoina khuang ri ti mai lo chu thomeng ma hria turam lovin are tlok maya nung cha sham tak nial po hria tur chom lovani an tui dana bur ta chu an chek fel veka a him nge ani ti an hriat nuwa an kal chaw boka ngai ngam takin an mu hin zui ta ni atu zinga an han hara an tui dana man han en le chuan a chin chu in hong mi silavin a chunga an dil tui da zong chu alo kang fai vek mai ni chu bavenda hawena chu dil tui chu a huain khoyama laksona phallowa an ti kha an hre chuak waya chu dil huai chuan an soyang in laksona rem tilo tak po anima na le dila chuan fakir le awalak lenga tan durum rumani ma se an kal thui doi ma wang le an chau to ba ka launa engemo tak hian aron zem ta ka wangin tuiwala le tura kir le chuan ngam talowa nimna engemo chau honin an ho ta ni chumi nu re lo te a chuan doctor thiam berbel ta poina engnan na bernge ti an hria thiam theimi lovin professor Bansai ta chu anata chiam maya anat na chu maksakina changin trapa a changin za emina nui uara a chang chuan pa ngai tak inauma re lo te a ami zia chu ai thak zung mai ni a chang chuan tam takin ran tho chuaka re lo te a na tak tuarin a vial le ngol thin thung re vak lawa athi tange nge ni a taksa chu doctor te poin ngun takin an han exam vela athi nuwa po arwang an postmortem vek bok ma se adat na le athi chan ber chu enge niang ti chu an hre thei chuang ho lowa pumpui al charero chete neya chu thi chana an pu thluta berani
anat lai khan pum nai ro cho soi mi alo thung a thian pa thekara chuan an hnim na lak te kha laboratory a fin fia turin avada ani po chu rei lo te avun chu ran chuar ta vak maya a mu lai nge na samte chu aron truaka avun chu a phuhlip vak boka ni rei lo te chungin putar upato tak ang chen avun te chu azurin a chuar ta vak maya rei lo te a aramwa na hmuna lui pakhat kama arwang chhar ani ta ni phuntu ji til hi bavenda hote chuan an sa khwane na inzom nget tak nei ni nan ring tlat maya nauten nei point he til kama nge hian pui thiamin in thoina se le sang ursun tak mai man pui thina ni heng nam te hi in buale in ti fai an pe ve ve maya he di la kher kher he chuan an kun mor tak nial po an ti hu ngam ngai lo bani tun thlengin khodil khuan aro puina le amak sakna chu mishing te fin fia theiru lovin ala hum tatlatani Mizoram po tuitlang chip khoilai mo khian dil maksak tak dilin thupan ti chu awmani ome ral khateu hleka tanga anen chuan dilang chinalanga lungan bom point tu per chuai chuaya ahmunan wakala atui an han thal do ni ro chuan cherdu mun mai ni nan wa muchin boka tui thal dor chu awmi alowa thingkung atanga an han in ro chuan dil dik tak ani boxia chutiang chanchin chu pasal tha then khatin an soi ve thinani tun thleng hian fin fiana tak tak ero ala chuang lo ani ome ram huai me che chak tak mai chu bai lalnun hlima he thil hi kumsang khaja ko som ko pani kuma thil thleng kanu te khuwa kumsang ni paruka ka kaltruma kanu te in leng pai na asoyania amana soyang hian han soi chhong tamaila inrin ni chonu nia ka silai chu kawel thata ka hanti fai zuwa chuan ka chafun chu kala kanau nula hne na chuan thotana kalo ho ang ka tia ka kal ta ngalani thlam ka thlen chuan khuwa chu alo thim tran der to ni sachang tur ka nia wangin ka chafun chu rimma nei do na wangin ka ei ngala kai kham chuan ka sachana tur lam chu ka pan ta ngalani thingkung le hnim te po chu ala tam khop maya khati lai kha chuan alango thaboka ma se sakhi ek le ke hnia ka hmuna bullok thingkung lian tak bulvel kha chu a fai vuk maya na thel pakhat te po mu turom lo thingkung lian tak mai nia chunglam han hoi chho pona san jong om vel a hriat hlei theilowa azara lianin a hrui te po aron uai thanuk mai bok sakhi nu ma ka mo wang chuan aron kal le ngei karingani a chan chu khalai mun kha sakhi du chi ara thatlai takani wangani a chak korem changlai biru deule lavak lo sakhi kal kong lo turom dewa ka ngaya chuan ka inrem ta khuwa po thim ve ta ka thungoi renga sakhi chu ka chang ta ni mejuk te po chu ka chak khop maya ma se sachang ka nia wangin ka jungam to bigrowa zandar sarivel thleng chu ka thu towa thomeng ma kala shelowa thala chu aeng huk maya mo thingzar kar tang chuan aron eng thaphut maya leipo en lai chu alang chiang khop mai ka junaron chuaka ka polythene pai chu zoite in ka phor zal zala ka keu kawa ka jung ta ni ka ibrei to boka anuam hoi khop maya chuti lai tak chuan sakhi pachal je to mai hi aron lang ta phut mai le ka jung laklo sia ka chet hlek chuan ka thom chu a hriat mai ba ka jun rim chu a hriang ti ka hlau khop maya ka en ringa jun chu ka jung zo to ka changam to lo ani bere nim te chu a hnim kwal den dena ka jun rim po hriani om tak chuan kalam ron hoi deuh hian lu chu aron tang sha mai le polythene chu ka met phui tlata a hrelo ni che kang chu a trit pha lowa a hnung lamin chhon zong hian a oma alu lam chu thlaengin a chhun theilo lama chuna da a hnung jang lam chu kala hmu chiang thei khop mai zoi muangin akal hlatial tiala thimjing a chuan apil lu ta dai maya aron lan le tak mi alo wangin ka chingam ta ka jun chu dim takin ka phun thata ngalani ka silai ka huana alolan le rualin ka kap nga lang ka tia
dar kar khat nu vela po chuan alo lang le tami alowa kawi hle maya kai ngai tu rau rau lai chuan sakhit hom ni hau lo chu ka hreta tlat mai le nula nui ri hor hor ri ka hreta tlat maya engwanga helai mun tunang hunan lo nui thom hriange kani kai ngai tu chuan keima chuan hlauna chu aron om tanta tun nuwa soile ta nuam lo em thin chu ka pa hi sakap thei takani veya aram kal ho tum khat chu akhua sikvak maya sangkha zakwa somriat pariat kum khan athi to ni huai moniang mi nan ti hian kalung oi lo thin hle kha niya tin henglai bor vela ram wak lo ho kho sik kha ni ti te ka han hra chuak le boka nula nui thom chu re mak maya thing chang nui thom om na lama mi te chu an thiak ta mok mai bok thingkung lian pui mai fai hu ka ti kha ka om na chang kha na hlawak lowa kha thingkung kha ron tlu turang mai hian arita chua chu mai ni chu ka hlaulu tuk to chu ka changam lo ani ber maya ka tiril hi min fana ka khor der maya ka silai phun na ka kut po chu a than hluam to mai chu ti lai chuan sakhi ka hmuwa akal liam na lama tang khan nulani om takhi aron kal phei chut maya aron nui thler duaya thlaieng chuan a oma chin hnuai lampang chu a chhun theya ma se a melero alang theilowani kalam hoi tak chun ron ding ta anui thom po nula nui ri ani to lowa patling nui ri chu ang ma to zo kani voi le khata anui to mak maya akut phe po ka mu man mi lo hian mi lo ko reng mai ni chu ading ngoi renga ke chu ka thungoi reng boka ka than hian min bol zoi mai bok tle min ran dak chuaka a mel chu ron lang tran ta phok tak hian a menga anui then thu mai boka patlingo hian ka mingpum mi ron kowa heta hian ipa po local to lo turin ka ti kha ti zong a soya abak chu engma ka hreto lo ni khothelawin ka omani ta ter mai le ka hale chuan jingdar nga vel halo ni towa ka thut na ngai ringa khan ka lo ma ka khuwa chu na sa takin lo sik to ni ka thil mu kha ka hre chuaka ka khuwa sik bok nen ka khor zoi maya theilawin ka thawa ka thlam lampan ka tum ta ni kanula hmuna lam kha kalkong lamani awangin hre tak chuan ka pan thlata ma se engma ka hmu to lowa jingka ni to wanga ni yange ka theyang to ka changin ka kala amani tlai lama ka kal thakna kong ber po kha ka hre to lowa thlam lamani to phot chuan ka tiya arem chang lai pianga chuan ka ton mi to mai ni thlam ka thlen chuan lo thenama mi te ka hrilanga ka in song bol tir theyang ka tiya ma se inrini tlaya chuak pathian ni ariak thorana hotum kalonia wang khan pathian ni mangin lo thenama mi te zong chu an lo ho vek to ti ka hre chuaka ka khosik chu sane ma wangin thlama chun ka lut le ta puan pan te kan da sa chu lain ka sina ka borwal chun ka chaw bok nen ka mu hil chu ani deuh ngal bera ka har huna ka ho mayang ka chawe mai ka tiril ru ni ka har le chuan tlai lam ni tlatur chu lo sen phu to maya ni lengin engmar thlawin khosikin ka mu hil chu lo ni awot lutuk chu ka thawa mai ka chema ka khosika ro tlem chu na lo zia deuh to ka ho pe do no wani ti kain hre thiam ngala zandang ria le ro chu ka thil ton te ngai toilet lein ka hre khop maya thambul vela thlai tlema zong kala khoma bu phai om sa chu ka chhum pe lowa thlai long chu ka baya ka hop ta ni khua po chu athim ngal der ani maya zantira tang chuan thla po chu alo eng ngal phut maya muthil le ngal mai katuma chuna kamutame ma wangle zantir chau alani wangin kamut chu chete maina chuak lowa kame chem chu amitial tiala kamumeng rengani kain ngai tua neu newa pathian ni manga sa ka chang kher chu gain chi than ta khop maya kamei po awam tlem te bak chu ade to manglowani tablam chu ka hoi renga chuta chuan le ka thil ton non chak lo ber mai chu ka tong le don ta polama chuan thing tuai tang kan rem khom chu aron ri ta ker mai le ka hu phor lutuk chu kalum ngal pu maya thing tuai chu ari ring tiala kum thang lama chuan thei pa to pa vom thla kang mai hian
fa khate te chuan ari thata huwa mai le a then chuan thlam bang te po chu aron rile deuh dot zelani inti pachana hun ta ti ka hravele hnuhnua ka silai chu ka ban ta ngala tap chaklama chuan ka thuka nga ka silai chu me pu theinghal turin ka hum ran maya ma se ka huai sen nai na dai chuang lo ka khur zoi tho mai pon lama thom chu re ta in ring ranga kom lai chuan thlam kong ka chu aron ri ta rek mai ni chu zoi muang hian aron in hong triala kong ka ta na kan man hidap mau puma chebe tolton the siamania ari tria ain hong kim ta ma se tuma kong ko zona chun omlowa ka khosik chu aron in tran le ta boka kong kalam chu ka hoi renga ka silai po chuan ka tin chuang lo apomin ka pom top to ni ma se tuma aron lu chuang bok si lowa makti le lau tak chung chuan ka hin renga ka mei chem chu amit to wang chuan thlam chung chu athim rui to mai kong ka in honga tanga thleng ron lu chuan kom na thleng tre phina ron chun thunga ni tuma ron lut anum lo wang chuan ka huai sen na zong som khomin ka ba kha le tang ka tiril ru ni tho tuma ka kutvelam ka han thlak thla innem khalpa tho ka tum chu tuma ron lut ka mu lo lai khan ron lut tura chu alo lut fel der to hi lo ni in ka bana tak chuna ron huan ta chat mai le ka phuna salutuka ka perdor thei hau lowa min won na chu lungpui lian taka hian ka ban hi tron bet se thei pato pa po a che zo ei lo turang vel hi nia abak chu ka hrezui ta lowani ka harle chuan tho tan jing kan thlam thenom pa local chuan thlam kong ka in hong reng chu lo mu in tuma kanom lo ni pon kan nam khar sakta lange ti in local chu lo nia tap chak bula puan po sin lo silai huan reng sia ka lo tle reng mai chu milo boy som ta lo ni kanula mu kha tun nuami ka tanga ka hriat danin man do to kha nula le tlangwal thingphur chu ka mu na mun bula khan an thing tuai an kin anula jok chu alo del lum to lo nia arwang hi lakson mai theilawin lo tang reng to lo ni tlangwal dang tlom ngai pun khomin anlo la thei ram chaw lo ni ti hi nia angai nom point ti khelo mai theye